nu patuak thar te chu anin lampanin an lo in khal ho me ka mun nuam le thoveng taka motor changkang taka an tleng zal lai chuan Elizabeth chuan hun hlim om tak an man dan tur te chu angai tua newa apasal Henry chuan duat takin anin ro pui le changkang em a chuan apom lut nol mai afapa Oliver le ain enkol tu Claire te chu anin mel hriat tir ngala Oliver hi middel ni ma se rol thar fing takani thung zanria tui hnai tak an kil dun hnu chuan loi that zan an hmang duna atuka chuan Henryan anupui thar chu korman to tak ahak sen rual lo tur khopa tam chu inti thei takin an hmu vela abei sei ange in Elizabeth po ahlim ruhle in chung pindan sang chu fan kwal puin a painting man to tak te chu a hmu zela an fan kwal zel hnu chuan hallway a kongkhar pakhat chuan Elizabeth mit alatlat mai a pasal hna chuan enge a chunga om atia Henry chuan okidam takin in chunga thil engkim hi ita vek ani to a mairo chu heta hi chuan ilu ve a thiang lawani mimal thil ka dana nia tina shilfia he ruma hian lut lo turin min tiam ro atia atiam hnu chuan du tho takin an fop vela anom puinu Claire Khan alo en rengani an muddon chuan Henryan naktuka na trula ka chua dona wangin ina kom don lova in thara hian tlangnel taka iom ka duni tiin anupui chuwa cha atuk zinga Elizabeth aron tho chuan apasal kha mutur alom to lova inti hartumin swimming pool a chen hnu chuan in chung afang kwal le Claire tuk chuan apei to thu aron shila Elizabeth chuan apasal chungchang chu alo zota Claire chuan mimal thil engma kan soi ngai lo tina kalsan Elizabeth hian a ho sakwangin amishiat chen lo chu pasala anei ni om takani chumini chuan le khabu chiarin athom no tharte chu anin belvela thiman to tak chu orin moi a in ti hle zana ain bolzo hnu chuan anin enkol tu te kha an holai azuk muwa muhil theilovin kom tur nei lova mania om chu aning tran der mai Henry an lu aphal lo na room kha a hre chuak thuta intiam ma se a hre chuak don chuang lo ti in room a chuan avaluta pindan chung chu scientist ho experiment ti na mun a angma thir cha tak podo theiniom tak paruk omin monitora heart rate vel in ziana alo oma achunga chuan enge om a hre chak tatlat mai a hmena lo om chu metin aron tol chuak zala arin lo takin achunga chuan mishing alo om tlat an en chian nak chuan ama hmelang chia pu hian oxygen pipe muamin ni khoshelovina oma arap lutuk chu room atanga chuakin bedroom a atlan lut ngal midang biak an tum chuan signal alo la om lo zui amang ang to hle ashiat lokara muhilin atuka chuan khuma aron tho chuak hlola zan masa a athil mu kha ngai to chuak lein aw manuam thei zan lo tlaya Henry ron ho chuan piano an tum sak vela ma se apasal chu lau le ring hlel ti hriat tak hian alo enkar mai abula chuan pangai taka om atum shama ma se Henry chuan aum dan atang chuan thil dik lo omina hria lu aphal lo na ruma khan alu ngei ringin an dop vela Elizabeth chuan alo phave tlat thung a hlim nan tin anin enkol tu te chu a hotir veka an muddun lai chuan amuta a cheng thei thlot lo a pasal hi a hlau to tlatatin ni zanlaya Henry thau chuak chu a en thla a chuta a pasal chu chemlian tak kengin aron lang thut mai le
kalphal lo ka ti na hmuna khan ilu tani mo ati khur khura Elizabeth laulu tuk chu ina tangin tlan chua tum ma se kongkhar zong zong alo in kal veka room pakhat zu anda na hmuna abiru taringot mai Henry chuan a chuak theidon chuang lo tiril ru in living room a alo nga ka Elizabeth chuan a in ve nan tin thir zum kengin in chung lam apan chho them chuta Henry khan akea aron man thuta step atang chuan chuata atla jang thal top Elizabeth chuata le dreng chu chemsiam tak chuan dim baksak lo takin asat mol mola anu pui thar chu a that ta ni atuka aruang chu Claire le Oliver ten huana an phum puya an chet dan vela tang chuan an ti thang hle to tia hriat an pathum chuan tuk thuan an nei tlanga an zinga chuan Henry chu inchunga lal tak ang khan aom to hau lo chu mini chuan Henry thian pa Logan chuan rontlo in zuno an dom duna Logan hi detective ani nge anu pui thar chan chin an zo chuan thil dang alo soi pui daya ihna a har chanai to chuan ka puyang che ti in heti lai hiang Claire kha aquatara Oliveran pangpar kengin aron hmuwa ithil pek hi kala thei lawang katana that chua hi du tok ro alo ti hlau thung ihlim lo ti ka sia engwangin nge Henry tan hian i tho reng du jok Oliver chuan atia na tho zo lo kan la nei dun wang ani ti na chang Oliver chuan Henry hi ingai zong chiang mai atile a ateu lo lutuk ti pa in apang par ron ken sak chu ala a Oliver chuan akal san ta ni kar khat nuwa chuan Henry chuan anu pui thar Elizabeth chu anin lampanin alo hruai hole me ka Elizabeth atha tak melang chia khani amami ang chia khan ina chuan apom lut le a pindan afan kwal pui hnu in Elizabeth chuan room pakhat chungchang chu azot ve chat mai ama a soi ang chia khan lut lo turin a in tiam tira hun lim om tak an hmang dun le ni an mut don chuan Henry an naktuka natula ka chua don awangin ina kom don lova ti in ama mi ang chia khan acha le a atuka chuan ama in painting vel chu uluk takin a in kwala thomhno tam tak chu a hakwal vel ti tur a hriat to lo hnu chuan room pakhata chuan alut ve a ama ang chia awa hmu hnu chuan hlau thong takin atlan cheve ta ni Elizabeth lem asiam paruk na chu aron tho chuaka aom na le ani na shelo chuan ruakin avei kwal thau mai Elizabeth mutna khan vakalin amang thau ani empty hriat chian tumin an hlim vela zinga Elizabeth aron har chuan Henry abula alo om ran mai good morning ti pain anom puinu achol tir thu alo shila hun hlim om tak voina kan hmang don nia atibok Elizabeth chu bathroom a lutin hlau thong takina oma chuta Henry ron lut thutin atowel ken ti hu pa chuan room a khan ilu tanimo aron tia Elizabeth paruk na kha alo chiu mu manani towela re hlum atum lai chuan alo tlo son dora in hnuai lama atlan thlangal kongkhar alawin kal tlat awangin chauka chemte chu invenan ala a heti lai hian Henry chuan a hrai ruina tur damdoi alo boi pui ve mek bok Elizabeth hriat tur chuan piano atuma a tho san hnu in hla a play chhun zom chuta a hnunga tangin aron hup thuta Elizabeth chu chhuah tumin atal na samai
ni kho se lo ang taka om nu chuan Henry chu avit le thut mai le an pahnih chuan chuata an tluduna Elizabeth aron har chuale nu chuan Henry chu athisen bo in alo thi khong reng to a fingerprint manga kongkhar hon an tum chuan ain hong thei bok si lo Claire teron let le main an chet na chu ti fai nge try na sia Henry ruang chu elevator a hnuk lutin a intifaya an sul hnu bol hlo zong zong a hal ral ngal vek a chau em awangin living room a amu hila phone ria aron har zok emergency service phone in inchunga atan thu chu a shila heti lai hian Oliver le Claire te in lampana an ron kal an hmu chuan phone chu ada ngala an ron lu hnu chuan Henry chu anom samlo awangin inchunga om thu alo shil Claire te chuan Elizabeth aladam chu mak anti khop mai Claire ngai a thazan lova Henry chunga enge motak a thlenga niang tia ngei toin aril ru a halu tuk chu heart attack anei thut mai le ambulance aron thlen hnu chuan Elizabeth in tlan chu emo thil thlendan lo hril chu aril ru ka ma se tuala tha awangin angam chia box si lo amit delber Oliver chuan Henry athat ti alo hrekar mai policein an hre chuak thuayang aron tia Elizabeth chuan Henry an tha tum ti le ain ven na lama avi thu lo shil Oliver chuan ka soidana iom phot chuan tuman an hre chuak lawang atia an pahnih chuan in hnung lama Henry ruang chu an thuk rudun ta ni Oliver chuan Elizabeth chu siam chop ani thua shila Henry le Claire te hi doctor ni in ama ang chia chu an lo siam thina ni room chung chungchang kha an soiduna Oliver chuan nangma hi pangana ini ti na shil Elizabeth chuan thil thlendan chu hrethiam lovin atrap zoi zoya detective Logan kha aron lakal zui pangai taka an lo omangai Elizabethin alo dong song chu Logan chuan mak ati hle a emergency service ikolem ni imingin report om tina zota Oliver chuan lo chan khalin Claire return ani kha tuna chuan damdo ina om to e alo tivat Logan chuan alaring hlel chewa thil dang azo mol mol lai chuan Oliveran nunglama tangin aron kap lumta ni Oliver chuan Logan hi atangkai sin mole Elizabeth pakhat tlan chuak ta aron hruai kir le a Henry an atha theinan alati zui Henry hian anupuite atha zel chan chu loi that zan nuam ati em wangani tina shil le a Elizabeth chuan ID le ni na nei lo ani tin hre chuakin atrap zoi zoi du lo viau ma se Logan ruang chu athu ru pui le a Oliver chuan in siamla mun hlataka zin boro poisa tam tham tak ikeng don nia atia ain siamol mol lai chuan Oliveran Clairein achanchin aziana bu chu chiar turin atia Oliver chu muangcha nga chuakin ruma chuan akal hnan tamai Elizabeth thinrim lutuk chu atre chel chula ti tur dang nei hek lo le Claire journal chu achiar ta a Henry chuan Claire chu aina hruain an hna tho te an soiduna Claire hna tho thin thil nung siam chua chungchang chu faksak luamin Sarkarin experiment nei chunjom an phalsak lo chu poi ati hle Elizabeth diktak Henry nupui chu Oliver anei hnuin rai chein athia anupui achan chu atuar na hle ani heiwang hian Elizabeth melang chia pu mishing siam turing Claire nen chuan an thok duna kumthum hnuah chuan an siam chuak theita ni
anti nun ma chuan a hriat reng na ada tumin message record angai thlak tir renga Elizabeth masaber chu a hlo tling chia lova ril rulama boina lian takanei room ava mu hnu chuan ina tangin atlan chuaka ma se Logan Khan aron hruai let le ani athil chiar lai chuan Oliveran eitur ron pek atuma alo zuan thlutop kong khar hon na kot soi turin atia Oliver chuan a hril taringot mai chua an tum chuan a kot hril kha alo dik lova thin rim takina let le ma se Oliver kha mutur alo om to lova chemte la in ruma khan avaluta Oliver chu amang an siam na bula alo ding ran mai Oliver hian Elizabeth project chungchang chu Claire hian a hriat treu arin thu a hrila a journal khan alangang tin a soi Elizabeth parukna chu uluk fashana enin akun hnaya chuta Oliver chuan ron chiu thutin amu hil zui ngal aron har chua chuan akea cheinin alo thlung beta a hlin na chu phel hantum thin ma se a thei tlat lo Claire journal kha a chiar chhun zom le a Elizabeth pakhatna Loganan aron hruai let kha tho chamin alo thia Henry chuan a thi chan chu a hriat lo thu a soi ma se Claire chuan thil dik lo omin a hria Henry le Claire te hi an lo mudun thin ani journal a chiar lai chuan Oliveran eitur pek aron tum le ka chanchin enge motal azia kem atia Elizabeth chuan i chungchang engma aziak lo tin a lo chang chu thu a hriat nu chuan Oliver chuan a tet lain Henry hian amit ati del sak thu a hrila Elizabeth lem a siam chu a kom ngai a hlawatin ni journal chu chiar chhun zom le in Claire chuan Elizabeth dik tak pian lai chin chiana an hmu zo lo thu aziak langa Oliver po hi Elizabeth nena an fa dik tak ani a ring lo bok Claire chuan Oliver chungchang dik tak chu Henry azota Henry hian anau pan lai taksa chu aruka siam chuakin Oliver hi alo ni reng mai chu thu a hriat nu chuan Elizabeth chu a hlau thong tel tela amut lai chuan a hroka Oliveran chemte a ron tinin Claire chuan ka chungchang azia kem aron tile Elizabeth chuan ani na dik tak chu alo hril taringot mai Henry angkhan i chuak don ti na ni lo thatakin inun i mang thayania atia chuta ake kor phelin Henry chu a chhai buaya a bot hluk nu chuan kong khar hon na kot chu soi turin atile Oliver chuata anor be lai chuan Elizabeth paruk na kha silai kengin aron lang hlol mai le thil thlendan soi fia turin aron tia an thil soite chu oi ber tur po a hre to lo Elizabeth pangana chu bok turin atia chuata sakor bak che chu ala zau Oliver akea vitin in phen nan ahmanga Elizabeth paruk na chuan Oliver chu akap hluma Elizabeth po a hliam nge nge liam na tak tuarin pona a chuaka a thi ma chuan Elizabeth paruk na hnena Claire journal chiar turati in a chat thlata ni Elizabeth chuan thil ei pain Claire journal chu a chiara Henryan zan khat amut pui hnu a tha zel chu Claire hian hrema se alama alatang thlatani Claire kha dam thatoin damdoin atangin aron chuaka kong khar aron lut chia tin Elizabeth chuan lo welcome in a journal chu a peleta ithiam na te hi tangkai zo ka man tum toro in man to tak hi ita ani to e tina kalsan
Atopa Elizabeth chuan ama a nun bul tran that atum ta ni